Rin chu hei ruthei kan la va naktukah sangha kan vaw dawn a hei a lak han lawh phak loh kung atanga han lawh phak loh kha zar kan thlak a ti hian rawn chawr tha leh mai ang a ti hian hei ruthei hi hei hei hi a ni a tian kan deng sawm anga ah zoru a ni a sorkar pawn a phal thlap a ni a. Tian kan deng sawm anga kan dawl anga ahh lui kha kan chhiah dawn a ni chu chu sangha an lui thin a a mu hi tian han thial mai mai ah te pawh a la tlak a chuan hei awm thluah mai a ni hei hi kung a ni a takhin dina leh a mawiin an lo mek bawk a keiin lei lama mi an rawn thlak kha ka lo mal mawlh mawlh a ni. Kan riak dawn a hei sangha kan vaw dawn a hei dina vana a mawi a hei kal ta bawr thei lutuk chhuk kal hlir nia tian hahthlak khawp mai aw kan han bawi chuk chuk a tihian erawng bawlna tur te kan han buatsawi saw mai kan chhem a tifai hlar a thingpui te a chhung mek a chuan hei hi kan buk a ni a. Nawm hmel khawp mai. Silpaulin ti hian kan zar a hlai hi hmun a rem khawp mai hei changel kan phah a chhung pawh a nuam dawn a ni zanah chuan phui tha khawp a up a up tha khawp ang a rem khawp mai Lenkhang pahnih inzar mek a tunah hian pahnih lamah kan awm a aiawt te kan en dawn a tlai hmeh tur chakai te pawh kan hmeh ngei rinawm a hei van va lo a ni a hei helai hi vai phei thingkung chhuah li chhak ah khian a awm a lai chu vai phei suar ni hei tui tlem tawh a nuam khawp mai. Tiang a han chhuah vel hi a nuam em em mai a, mahni buai buai a kum tluan a buai ringawt lo a intihhlimna lui kam a han riah vel te hi nuam em em a ni. Kal lamah khan kawng a chhuk em em mai a, khup a na em em mai a, khup a dur suih duh khawp mai. Tunah chuan thlan tla te pawh a reh tan a, thlan rim kan nam deuh chuap mai a. Thing to deuh khawp mai hei mau thing pawh a tam e chang er hlai tha tak tak te helaiah hian buhfai te hmarcha te purun te aieng te thing kha kan han dah khawm a ni a nuam dawn lutuk hi ni ringawt mai a ni a nuam dawn hi ni ringawt mai a ni aiawt chu kan en dawn a mi lenkhang a khawi laiah. Tihian khua a thim ta a chawhmeh bel te kan chhung thingpui te khan an in zo a tihian solar kan chhi a ei dang pawh chhi tur la awm a an la chhi vek duh rih lo a hei lui pawh a hmuh theih thei tawh loh. Tihian lei kan chhem a thingpui te kan in a then lenkhang an zar an la rawn haw lo a hei keimah in ka awm rih a ni umm tihian lenkhang an zar a rawn thleng thla tawh a hei light pawh eng tha khawp mai pap pap a helaiah khian sangha leh chakai an chhum dawn a. Vante hmarcha rawt dawn hei buatsaih mek a ni. Helam hian solar pakhat an chhi bawk a, a sawn meipui chhep mek bawk a ni. Vung tha hluah hluah khawp mai mau thei te pawh an chung tha ta hei. Tah hian sangha leh chakai bel nia cooker. Tah hian bel pakhat sabel tho kan chhuang tawh a a tui dawn hle mai a kha sawh danah pawh khan a tui hmel khawp mai a ri kha nuam dawn e nuam dawn e kan buk mawlh mai hi ni tha lutuk hi. Chaw kan ei dawn a dar nga leh tih a ni a tunah hian sangha te kha kha tui dawn lutuk mai a sangha tui an tam tui an bawk a umm vate a dina chung lampang phone mek a Ramawia chakawkawlaw. A va khu ve mai kha eng lo deuh mai rawh u tui dawn lutuk thar lam lutuk hei ei phawt mai aw. Kan mu dawn hnai tawh a ti hian hei meilum te kan aia rul sa khan rep zam mai a. Thet thet a na. Diesel bawm veng ni chu hmu thei lutuk. Umm hei rul sa a tui dawn lutuk khi ni ringawt mai ni. Thet thet ringawt mai a na. Rul sa pawh chhuah tui lo vek. Zingah chuanin e lo sen thep mai dawn a ni hei. Lei hi mut san dawn hnai tawh a. Umm saw kan buk khi lamah khian a chung a in inzai a kai kul dulh mai a a lum tha dawn lutuk khi ni ringawt mai a ni helai hi kan light pakhat hei kan eirawng bawlna nia a an tei vak vel a a nuam khawp mai umm khilai khi lenkhang leh eng ilo vel a ni Raju hi inbual a tum a ka inbual lo va inbual lo ve ringawt mai a. Inbual dawn emaw te dawn nang ka ti hei inbual lo ve ringawt mai pawi khawp mai hei inbual hram se that teh reng nen mu turin inbuatsaih mek a ni tui na vel thei vel te a ni a mu siai siai mai dawn a ni. Ta e hei buk pawh a nuam hle mai hei a chung a sang a umm hei ka mutna tur a nia khi bag khi ka kham dawn a hei a mawi pawh mu dar mai a ding a van a umm e a nuam dawn em nuam khawp mai umm a zau tha a lum nuam khawp mai a. Ka va han nuam em. Thei leh mai tan hian ui awm dawn rih mai a. Hei zing kan han tho va meilum te kan ai a thingpui te kan in a biscuit nen tihian kan inbuatsaih chho ang a zan lamah a lenkhang te kan en a chengkawl te kan han dap a tlem azawng kan man a hei. Lai pawh chawhmeh bel pawh chhuang leh vat vat tawh a ni. Hma tha vek vawk khawp mai a, a nuam khawp mai a ni zana kan mutna hi kan riahna hi a lum nuam khawp mai a kan buk hi hei chhung hian a nu la a awih lu lam khi sang sa zan mai a lukham lutuk pawh a ngai lo a. Ke lam hi hniam a ti hian chuna kan buk zar dan hi mau pum hnih chiah ngai a ni a tha khawp mai ti hian awlsam khawp mai hnang lah a ngai tam bawk si lo awlsam em em a ni chungah silpaulin ti hian kan han khuh thawk a nuam khawp mai chuan. Hei khi hi rul sa kha a ni a hei hi sawi a hlim aw rul sa tui dawn lutuk a hei hi aw hei rul sa thet thet mai a ni mukbang tur a ni. Vala ei chak an lawm i rul sa ei chak tlat a hei nizanah rul kan man a tui ti tlat mai aw. Malipa saw ni zanah muhil mal chu hna ring mai a buai thlak khawp mai. An ri van nen hian ri bur bur zan khua hlauh mai a, kan veng zan khua a ni ringawt mai a ni. Chuan zing chawhmeh tur hei lenkhang helai hian kan bawk a ni zana kan kam kha kan la en lo a tin lenkhang kan la dawn a ni lenkhang a awk kha kan la dawn a ni lum dawn lutuk. Zing kan rawn tho va thingpui te kan en a eng emaw kan tih hnuah lenkhang te kan en a chuan saw lai sawn an thlir a saw kal zui mai lung an rem teuh mai a tichuan kan dawl anga silpawlin in eng emaw kan ti dawn a ni lenkhang te kan zar leh dawn a ni umm hei hi zinga kan chawhmeh tur a nih chin ang aw nge ni e khai tui dawn lutuk sangha kan a ni a chhung ringawt kha pui awm lo a ei chawng chhum tawh a helai bel pakhat sa bel thingpui bel hei hi bawlhlo vel a ni a hei. A eng leh sawhthing leh purun hmarcha sawh dawn ni tah hian tihian hei tui leh dawn ei leh teuh mai dawn ni boruak nuam khawp mai thiang vuk mai a chawi tui leh dawn khawp mai. Chuan kan dawl kan la sah a kan la dawl lo deuh a an dah mek a ti hian hei an va dawp dawp mai a ni rut thei a ni a vawtu hi Raju a ani hei hi helai hi Raju pakhat a ni an vawtu Malipa pawh hah khawp an hlim tep tawh a ni va nuam dawn em keih keih ah umm kawn ve leh dawn e saw le. Kawn rawn thliah thliah mai tawh oh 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 come on um a ke lo a hei nang maw khalai khan awm. Kan vuak sa kha kan han hlim a hei van te pawh su loh loh mai tui eng phap mai kan dawl na ania ti hian silpawlin ka indaih loh a dawngin ka ang chat chiah lo a mahse ru tui ti kal chak zawk a umm dila a mawi a eng tha bat bat khawp mai hi ti kal tha zel a ru tui kha. Chutah chuan hei perh chhup chhup mai dawn a ni kawng laiah chuan chutah pawh hian kaikuang leh sangha te ho chu an perh chep chep mai hei hei kaikuang te pawh chu perh chep chep mai. Kan thleng a kan han buk vel a ke ziruk heti mi vate ke ziruk ni e mala na khawp mai chho paidal hlang hlak ani hei ni chau khawp mai tin vel hi ni a chu tui ve mai mai ang. Tui ve mai mai dawn ni ku. Kan ha e kan ha e man hla kan ti tho tho.